engponi se nang ni chulo han hota ula kan ni turin zampui hi kalo ompui ange keima awanga hetiang thil hi achunga thlenga nia ka thei angin kalo ma chondon ani keima awanga ka chungten no chuan tur ro apoi ka ti sailulian lalfa pa ini ang nilovin ka thian ka sangoi zon pui ni ang zokin kanu le kanaute khamin lo ngai ven sakdonia kal to ro ule thu tak zet chuan ati chuak ta khuta Thingsen mi Kawl Tlangpela bungsamli pakuana ziak tu Tmawii thian tha chu manga annia tan unao piang kan nilovem ni chuti unao te min hlam chia tak mai le hlir nok anuna kan nun ve chung chuan enghar satnama hima ni chawin kan ma chondon lo zan in chuan heta kan ri kanga sarepla kan nga zampui hian zong na sangei dona ralveng po kanin da ulu ka ngai nge yang zan in zong pasal tha zabila kan chok ve thei zana ni hi tui takina mu hil ve thei to ang chu Tlangpela chuan ati fel ta thena zabila chuan chol tum lo viau ma se a u ngein hetia ti tlat sia wang hian nialmi a angai talova Tlangpela ngein pasal tha ti a minga han lamri chu alom rualin a zakru chem thung tuma han nialan omlo wang chuan an mamo turang ang chun ngai tu zungzunga thingpo zabila lo fom khom sa ngot po ala thanem fu reng ani bu fai ni se chuna zampui zonga chu in zabila chuan lo chek im em ve rol nen sarep nen niang ngar takin anin no pur thei don ani zampui po tuna chuan thlamuang takin puk kilamut nan siam saka chuan a thori sak saka za don lovin zalira chuan a thut chil kho reng mai ani ralveng tur uluk taka in da in abak jong chu puk chunga chuan an thua zoite te chuan an ti sep hloma zanlai thlen ma si chuan ralveng in thlakin eng angpon khap ma se zalira chuan khap bet thei tlat lo ama ralveng pahnih chu zahlir le saingu ra chuan thlakin valupa le Tlangpela ho chuan puk chung chungakin zampui mu hil thosak sak chulai nat takin an thlir le zau thina zampui hi chuan ni thian ho hi chuan an pian pui farnu ang chin an envek mai ani puk chunga chuan zabila le Tlangpela chuan phun balbal renga zabila chuan zampui an inaron kal thu le pasal tha do ru mate nama avakal thu te achin chuakin thil lo thlen dan chu Tlangpela chu hrilmal mala Tlangpela chuan zabila thil ti dan chu huai san thla ka ti hle mai angai tu zui wang nu chuan ron tong chuakin kanau le hei thil ti hilalin thre chuak palta se inu ne na in chung thil thleng thei ngai tu em le aron ti chuak phong maya ngai tu e ka ngai tu ve ka sin lalfanumang ang lutuk mel le ke kara khati takamin ringa ama hum him tura min trau kha kalai nat e mani kulira ne na anin karla ka sheve boka atlang thang lo thei ang ber turin zampui local jan khan zolbu ka po kariak ta hleinem tuna po nang ni chuan thu sei tur chin le soilo tur chin chu in thiar fel thiam vek dona he pu ka hian zampui hi kan mulo bok ti poi hre thiam vek thowang chu lalin ka thil ti lo hriat tak le kantan nang le usain om ti la chiang sa ati fel ta thena ani le he pu khi eng ti ti alo hre chuak thei tlat nge moi ni reng le eng kim hi mak ka tin kalabo de hu vek mai ani hi Tlangpela chuan ati le boa keima chaw karam wa truma ka mu chuania ka han bel chiang chu puk thatak mai lo ni reng maya tuilak na la chu ti luai na har sa silo a om na lam hiau ualau da na biru zek le ngal nen engamo wanga mamo thu thun po la om thei ti in ka man changa piang in thing le mamo zual turi ka chek ru fowa ka kalna nu po uluk takin ka thup le thlap thina ni hei be se hau lo lama kan chhor ta phian reng boka zabila chuan ati fel eta lalpain zabila che dan he ria chu vai chuan atana poi thui tur zia chu soilo lum lo ni se atlom ngai na le athian le u ni bok zalira ta na in pek na mol hi varo pui cm dar nu na teang mi om eu khachuni na se chuan zampui himdamina chu hau lawang le kho chunga tu kho kha hriat tham ni ma su se nakin lokan khodai ngul le rin rol berla ni nge yang chu buena lian tham eng em tok lo chuan chu zan chuan mang liam ta a buena ro an tok teu ther kher mai
khotual mi terem tilo chungin dailo vale ahu te khan zampui chu an zan zon ve nge ya mei cher chi eng lu chunga kalan ni wang le thom dim lem loan tong renga wangin ngoi renga thim zinga lo en reng tu te chuan mulo mai po ani dailo va han tong dan vel chuan zalira thina khei at thin te e abula sai ngura kheralo om chuan van nei nge van duai jok ti hria thiam har sakhopani zalira thin ur hunter at thin chu sai ngura chuan alo khap dai thei ram rama tlema anin toksir lo chau chuan ye in sum ram te khai koipa tuna chet kan lak mai zongin kan du ang taka phuba kan lak mai dai lo wa hian fam khua loi mai dona sin chu mai ni lovin ka farnu le zabila po hian mol pho thui thei viau mai don sia chuta chuan ke ni thian ho hi kan bang thei bik don em ni ril ru fim hlo hun ani love nang ti poi tu cha chuan ke himin ma chon nge angai ti kha thei ngil ho su dam dap mai le zoite sia sai nguran zali rabeng bula ti chuan thin urluat wanga zali ra puak ke lek to chu beng dai thei ramani zingkho war chian nu chuan ei turan nei ang te siamin mei ku chuak lo tur chuan an fim khur hlea zampui zong tu ten an ron mu pal chuan a poi thui thei don tlat si ani sai ngura chuan ni zan laman thil ton chu soi sapa dailo varel ruput mang lo ver ther zia le alanga dam duple tlom ngai thei fu alang si chu ain tu lo tak zetani dailo vala kha tu manan shelo emoti in alo trong thui na samai si chu ni in zampui hi nei fel thei phot chuan ama zampui mang nge he thingsen khuai ti chiat vekalo ril ruk reng chu ni in lalpa than sang a thlem thluk dan le zampui laka ril ru te zalira da thata tum dan soi zong chu shelo tura du ber mai te chuan an lo theta vek sia chu zan chu ram hnuai pu ka cham khomong lo khan an lo hotlang mai ang ti po an hlau nu no le ta viau zo ka tuk chuan an bar zo chuan muang chang a kholam pan ho tur chuan anin siam ta zampui ro chuan thi hre tak hian a hre thunga a u le zalira chuan turlui tlat lo se chuan churam hnuai pu ka chuan ril drama thi thleng om mai thlang zok hial reng ani zoi muang in zampui tha zo tok chuan an kal beka ramri lui po lo deuh herlutin reilo te a an ma ni khopan na kong tumpo an po ta thuaya kong tuman po fel chuan zampui a chau an hlawa wangin an cholpui ta a kong a chol mai lo chuan kong a tanga mu mai thei lo na tur mun biru dewa chuan an chol nge a reivak lo an chol nu chuan kho chung lama tanga mi bo zong tur ron kal thom an hreta zau mai chuta an jing a then khat ti atang chuan dai lo vete po kho chunga an la oma an pasal tha te om lo lai ni bok nen ai ni ling hle ani ti an hre theya kho chung om hovin an nin zia le an lalpa berina khak du si lo an dem ruk zia thleng chuan an soi chuak hlom sia lo ngai thareng tu an lalfa pa sai ngur le afaranu zampui a om ti an hre hau si lo zoin kalsiamila buldeu muka sai ngur na ron ti chuan lung oi lo hle ti atong kam chuaka chuan hriat thei reng mai taya lalina ka hodu lo zampuin chiang zeta ron ti chuan zampui chuan en ron thap mai lal inai hodu lovin khoya nge kan ho chuan ang le sai ngurana ti chuan be sei nei zet thian zalira chu an mel ron le ta thap mai si zalira tan la han soi tura wang angani yange soi tur nga luat wanga tot up si in han phu chu tu reng heloi si lo an thiam pui pa rulin chuk tiang mai khan an thian ho nui tam tir tu ber zaliran soi tur a hretlat lo mai chu an le ngoi ta thap mai le atopa zong sai ngura bok ron tong le tange nge a hlir nok ka hre thiam chenia idin mun le laldin muni khai khinani tiro hetiram thua chuan engma hlau thong su i thian te zong hi lama kan tang vek don alom ki duai mangai ni chuan ka farnu chin ina hruai horo chuti chuan a bak song chuka mo ida don nia ka non cheni lo kan ina zampui a hon le chuan tun ai bo rok chhezok ki kan nei thei tlatani zabila po ngai ngam takin omang che tun truma zong lalfa pa kani na manga thu ka soi ngai ta ni hi thu tak fe hi na ti chuak ta a sai ngura hi na naute pani in manga zia hriat chian ba ka an bo rok ton hi na zir lo talutuk nen engti danga han ti le chuan ngai na hrengang lowa zalira ta na lal fanu zum om lo tur sia le lal thin ur hla om dan tur po angai tu thleng phavek zo ka tin ni apa hi na fanu wang tal po in zalira te ya no chua du aring lowa
chumi ba ka po zampui be sei tu dailova be dong hoi lol lol lai mu ve chak pa reng mai achuti talova zalira chunga thil thalo thleng don ani chuan a thian ten en hian koi kom thin ang thapin an beilet nge yang chu zampui in zona du tlat silova tianga tan mau khong tha le zangkhai sian sa saka zoina thamil tok zel chuan anin chom chuak ta a nidang an thian ho om khom borok nen chuan adana dang khop mai tuma tong lovari moi to kan kal nu chuan Tlangpela chuan an borok ti zangkhai tumranin a engatia nga vok ram nga lo in ngoi thuap ni lirnok kha ik nuka ule lo mo atliek lek lekin ka hria nukha zabil nang han chok to khai asoi zo ma chuan zabila chuan zalira phuru chodom ngal chat mai zalira kalmek lo in ring si lo chu abhla pha nok noka tu em si lo chuan ma chi akal zampui chu bo tarok rok mai zampui la chaw sa bok nen apetek na satamai si zalira tran mun ron siam rem le tur lai lak lo bok si chu atrong ba tanok nok maya lalfanu o khai zampui anaem za luat wang mai sentron trona ti lai chuan mi bo zong tur ho dang an tok le ta chi mai si zampui konga tlu sop ni ai mai po chu kai tho tamai lo chuan an phur ngat mewin an han thut pui zom le taria an mi to ten an lalfanu bo chau mel zetan muthut mai le abula an pasal tha te bom rang nen an lo om khup mai chumakan vati te lul em an lalfanu le fapa an telmio wang chuan trong mai na chang po an hrelok lo nge nge a chuti lain zampui chuan kutlang nga vok ram chuing tin nge oma aron ti chuak phong bok mi bo zong tu te zinga phan chang ve de to chu har chuak watin kha kan lalfanu chui dam tha mo e khai kan lalfa pa hola ni reng chuan a eng ti tia hetia han om ho thei nge mo in ni hlom chuni zampui la in rualin a kal lo ti chu tlang hriat ani bok si chanchin zual pui kan hriat ve te areme mo chu zot le ngen pa ti ti chuan ron ti ta a saingura chuan toy fel tuk hian engpo ni se kho chung lut photila lalpa hovin kan soizo kang chu alo le ti thena ma chu hruai ngal vutin anaw zai ngai tak chung chuan kho chung chuan pen lut tran don ta der mai an borok ton te nuai wang chuan zahlir thang kim na sa an ka le thang chu pa ni tak na lam reng reng chu an lo hre chang to meu lo chu ni in kot chuan thlen chuan an han chol ren ro na saingura chu har chuak zok ni om tak hian ading ta hluai mai chuti pa chuan a silaya chuan zen a so mol mola Tlangpela avamel zok lai na ni po chuan silai zen buk chu lo so ve si zalira silai chu zabila chuan so mol molina zo chuan zalira chuan me bel chota aril rupik luata thanga chu ader to ti lama lo hre chang to bi khau lo chuni in lirnok thil dang zong zong da thain thang chu hlado ngei kha han cham te le keinin tumpang hlado nen kan lo ruan ve bokanga hanin sang phek te le Tlangpela chuan ati chuak ta a zalira po chuan nial hau lo hian a rol thajet mai chuan thang chu hlado ngei mai chu cham ta vo mai le silai zen hlang chuan ka puak ula saingura le Tlangpela chuan tumpang hlado nen an lo cham zom boka zampui poin a hmangai le du em zalira thang chu pa han ni tamai chu a chuangin a lom ngei mai zalira hlado cham chung zong chuan mit la lo lek hian a lo thlir dau dawa atan chuan ani ai lung dum zo le mi padu om hian om thei to lowang le mi bo zong tu ten silai om ang nen chuan kot chua chuan tlang tlirin anin ruan ul maya kho chung lam la in chu tiang thoman hriat chuan makti luat wangin an hoi phok na samai si an lal fanungai nat ron luai a bolain kot chua lama la chuan thang chua hladawan cham vo silai in lon ul le tumpang hlado nen amak ve em bokani an boruak ton chu hlado cham tu te la chu an rola tu an ni hairual ni hek lo le lalpa le amak pa ni tum dai lova ho phei chuan hoi buinak mai ni chuti rualin than thuami ro chuan zahlir hlado chama hriat ve le chuan alom na le a thian nu bo wang alung chiat na anuk no lai chu ron kai thovin zampui zam thian lo ho te hei inga lel em thin ku hliran thanga chu ta sin ho le zam thian iwa mu kang miang ahlim le lom ber turi tel lo chuan a salu kalom ngam don em ni
zampui lo hote ti in cham ring vak ngam si lo chuan a in su rile hroi thina anu point hre thiam viau ma se lalpui soi theina hial nia hriat sia wangin zoi te te chuan a lo khap ve boka chemte in sum te khai lalbenga thleng reu reu ange I thian nu zong alainat omte zong ani hi khuanun za ngai sela minung damin kan mule che kang kha hi kengla iu hlir te chuwa muak to khai ti in fen thlir le tui u ma zu fang tui tlinga da that khiau chu me bel chot chota lungdo thleng ma sa ber pola tangin Tlangpela te bula thian nu zampui a muthut mai chu makti luat wang aw deuh that pa ina pan ruak ruaka engdang ma soilo chuan anin kuat lok tloka mi pui nol pui lo thlen ma zampui chu tir bo bat thazo kan hria ta wang chuan lungdo kong hnuai lam mi mu lo turang ber chuan an kalpui ta hlok hloka kalto lirnok zabila hian I phur chu ron bui pui don nia than thuam I thian nu chu zalira teina lo va kalpui dai to helam chu kakuta andaro saingur chuan ati zoi fi sapa anni tan po han nial le na hun om hek lo le man mo takin kongruk lama chuan anin chirliam ta thuaya zampui chu zalira chuan kai dat datin an hnunga chuan than thuami chuan a zui nak nak boka zalira te ho om nei dai nai lama lo ni kher bok nen arem chang ta phian nge nge a khochungan lut felta mo ti chuan zalira chuan than thuam nang po min trin san jok la thange kan chunga enge thleng don hriat vani su in nam noina neya an ngai pal hlawang che zampui kan thleng ta engti kong ma in ka phat san hau lawang che kei chuan amai ro chu laldin mun le nam chom din mun chui hriat kha seizo lo chuan zampui kut chu mer sak sala tlengrel norotol tura zalira na ban le zaliani lo chu tum tlengrel ban ve bok chu a in rual chia zalira nung chi alal fanu zampui mu chuan a tre thot nge nge a taya zalira nu na ron ti zom ngal zata in chunga zampui kai chunga pen lu pa in kanu nakina kan la soidon nia zalira chuan ati toy tak mai Tlangpela an in lampan mai tum chu saingura chuan rem tilvin lal in lam chuan pan ta phota zabilero chuan zalira phur chu zalira te in lama pan puya no pang salu zon pol chu zalira te na ngat turin saingura chuan a hril diam boka mi bo zong tu tele saingura ho chuan lal in chuan thlengta saingura nu chuan ngak hlel zetin zampui mel mu tum chuan a lo thlir reng to a afapa saingura mel mu rol rol chuan taya khongai farnu chu alo ti ngal zat renga toy tuk hian saingura la chuan pasala nei to alo tia lal in chunga om hovin saingura chan na anan hrezet chuan hoi phok na sange mai anu lei lei chuangai na hrelo hian a hoi lol lol ani ber chutia an mi bozon berin pasala lo nei fel then mai si chu then khatla an lo phun ang nok noka lal than ranga chuan mi puilamin an ngai chang thua pani ti hria in taya leka puilama soni nawin mu dan chui va sei lo lo do nem niang saingura rin lo tak chuan atidam ve thlupa nichina saingura thu soi kha lo hre chiang ve pek lo chuni in midangin an biak buailai takalo ni khernen mi puilam po tual zola chuan phung velan soi ang mai nan pung tuaw tuawa lalpa ber chuan a fanu chu khoya emo chol bo loka ngai meu hekle leka puisa nga saingura chu thu soi turin a ding ta a koipa Tlangpela chu bula ding turin a hui ngal zata ole hei in hria tangin thian te lo lam na trul kan sin fel chungin kho chung lama buaina na men lo takin lo to ka azia lo khop mai khatia ka farnu zampui bo kha keini chuan kan hre ve hau lowa kan ram riak lo ho pa in kan ram wak zui ngal tamai kha ni ya kan be sei phak ba ka hlo tlingin kan pasal tha zaliran thangkim na tura alabak ber mai tumpang kan tong fu hlau mai bok nen chutia hlim taka zalira saka kan boi pui lai chuan ama pasal tha zalira ber hian mol tu nei ni mo athang chu na sa ka po chuangai tu thei ta reng reng lo maya ka oma nuam thei lo kan ram rilama fel hlela om nge ni kan la tlai chelo boka chulama chuani kual teang u atimau mai si chuta keini po chuan nial buai hau loin pasal tha meu om tinuam lo tu chu hriat ngei tumin chulam chu kan pan tangala tluang takaron kalin engma buaina kan tok don lo emo kan ti hnuwa
vai bel zuk siamin kan chola reilote tak kan re thiap lai tak chuan pasal tha zali ra chuan chule aron ti chuak ta phut mai angai na hrelo zeta kan hoi hel hol lai chuan kan thlang lampan chuan akal ta mok maya akal na lama tang chuan meichhia zoite room thoma lo chuak ta a zoi ema wangin tu o nge ti kan hrelo nge chutiang ram palai leng meiche rol hriat chu kan be sei lo tak zetani chutia hril hai taka kan om lai chuan pasal tha zali ra hi chu thom lo chu na chu thleng man to a keini po chu man mo taka kal sokin kan zinga chuan zabila hi thleng ma ber nge a makti luat wanga zabila ron au chu that lai kan thilwa mu chuan zabila ai ma in min bara khai zok ome ka farnu zampui engma hrelo ti hriat zet mai zoi nge mai le ama ku tu pasal tha zalira mi pa zonga pa ber mai biang mi tuiluang chu kan mu ve ta chi mai le kan ron hon don le kan ram sapel lai ta to zalira mel dik lo le ngai tha thei hau lo kha achan ka hre chuak ta chi mai ani mi hring thuk taka in mangai le ngai tu na hian taksa sang ma se nget takin ril ru lo sui zomani ti ka hriat chian pha le ka farnu mi thi kho panakal me to chu pasal tha zalira mangai na wang lieu in hring chan khowela hian alo kir le ta ti hi mi ta mutu te kan ni e chu wang chuan tu na ka farnu zampui hi khodang hoi the ni to lova amangai le lungdum tu dik tak thang chu pa pasal tha zalira ne na ka kaltir ta ni hetianga ka ati lai chuan saingur lalemo in ti tamai lo mo lal chu keima hi kaniya engwanga ka thu lo ka fanu chu mei thai fa pa ma nam chom dai kil kar kho sa ne na lo kaltir ngam nge ini keima wang lal fa pa ni velek hian heti khop hian min paljut ngamang mo lalpa thin rim o treng chuai mai chuan lalfa pa saingur thu soilai choron pot chatta thu thai na dai lo chuan a thalovin kan chun zom mai ani ang chu lalemo ka in tilova ifanu ka farnu hian i hne na oma lo hole ai chuan anun na la kemo ram palai leng a thi ma lo wa hi la du asin tunge ma ni manga ilo le du hau lo hne na fa te tir lui ngai ni chu wang chuan tu na ka farnu le ka thian pa nun ti hreoma ti buai tum chuan ke himin ma chon ma sakanga yang angam fa chu lo chuak ro ule atul tak meu chuan lalfa pa ka ni na chu ka hlip ngal ni mai te se kana wala om thawalom he khuale tui hi tu te wangin nge a hima sa le ral la ka hum hima chan him thin tu te hi tu te nge ni le lalpa he ngi mu sit em mei thai fa pa te wanga khuwa ti tur nei hi ini lovem ni ifa irila ra chuan alungdum tu taka ku ain tlang ren lo sial ren lo lalfa pada zat moi than sak ka farnu bowen zon lai dai lo wate tong kampo ka hria sin andu angan nei nu chuan se chai taka chaya i khuale tu hi ti chiat vekan tumani thin rim taka sai ngurana ti chu ta kholkhola chuan tlangpela po thian pa thlop zatina ding ngala a omdana chuan engpo ma chhona hre lo ti a hriat hle thunga tongkam chak chuak kher lo ma se ani na le din mun dik tak an lalpai na hriat chu tirna chuan athina khei tak zetani alanga ero chuan tlangpela chuan saya du tok ri te khai hetia tlang mu le hriat lal chung ku ber in boi hi fel hel e mai mi khual la in min la chim vei rol nen ti in alo khap thunga zabila na phur zalira te na ngat zo chia lalmuala han chho khan tlangpela chuan lo bek bor sapin zalira te chuat hi ang alo biru phot turina hril tir diama tlom la eng angma se zampui din mun le lal le nam chom din mun in thlau zia hre chiang tu ania wangin khopon mun rem chang laya zabila ho chuan an lo in thiar filim hri ta phota zabila nu pitrial me ni po chu zalira nu le anaw te nen chuan pizam ko kibula an om takngal boka mi khual nen an la om ti tlangpela tongkam atang khan saingur chuan a hre chuak le nu no a mual nom lalfa pa le thui hruai te khan zanin tlai la la hian milo in thiar filim san thei ula lom om khopang saingur vek chuan naron ti sui le zata khon bolu pa thang ruai churon ding chuakin lalpa engponi se lalin chung lama isoi zuang umiang saya nangpo in ha om vei nen kan borok tonin zirta si lo ni hi mi puipo zanri bar turin trin phot teng u ti in thu top chuma thui na ron siam ta hlowa
chutia Tmawii lo chuan an mual pho na zau dawn lutukin a hriatin ni mipui an trina lal in an luh fel nu chuan boruak thalo om zui hlavin pasal tha Tlangpela le valupa te khonbol upa te po trin ngal mai lo chuan lal ina an lut zui hloma mi khual hoi ro chuan lo in thir chuak man vek to thung a enga tia ka thu mulo le kam tha han in dil der ei po om lo kan mei thai fa pa chu chet ngam ni min va poisa lo sal ve mole upa pani ka zukalu ula mei thai fa pa le ka fanu churan hnuk chho te u an lu ka langa ra luangin ka lo lam te ang lalpa thin rim chuan in sum thei hau lo chuan ati buan mai si kanu nguri le no pang ho khalo wa chu pui to khai mei chmu le hriata tan zonga thalowe sai ngura chuan ati changbal mai lalnu chuan ngur zami le no pang ho chu pui thuain Tlangpela te na chuan atir thlata veka ama berero lo kir le thuain apasal le afapa hi anin chem har mai lo na turin an bula om nge ye tum thlatani lalnu ching pui le upaten lalpa beng dai tuman be tang lain valupa le Tlangpela chuan sai ngura thin rim lutuk poisak nei lo mel zetameng sen room mai chuan lo von ve thunga taya ka fapa engtin ani mual dom lal fapa te chuan I farnu chu ti an tuma engtian thu soi hrete tlat ngei ni chule thin rim na da thain chiang do in min han hri lo te u khai taya tan soi nuam ani lowanga ka fapa tlangan ron soi jok te takse zaidam fi kak sialal nu na ron ti ta ka chuan atum angei nan borok so sang lutuk turpo are ta duaka lalpa thin rim lutuk khomulo la khan chu tialal nu na ron thar thole ma zong kha chuan chu thu chu lo hre to reng lo sai ngura chuan pa po en chung lo hian lalpa man mo su itlaya nge ati chuak su prowa hi in tiel na tong kamani lalnu zo na han hriata ka chuan lalpa po chuan atlai te uzia hria in afapa sai ngura tong po chu chan zai rel tabi khleilo othen khar pa le thin rim na beng dai lui ram chungin Tlangpela chuan khati zam puya bo ti hre hau lo kan ron ho kha atoi zogin soi to maila kan mu tlaya khana ma zam pui berin zoom tamiu hek lo le tom hul na tur rem chang zan khat dai lek chu siamin kan ria pui ta khania ralveng in da in zana kan in ven chok boka chuta sai ngur ate ralveng chuan mual nuam lalfa pa dai lo vete tong chuan hreta a tlema kan in chap char ngal lo chau zong ani ye zampui an nei thei na tur ani chuan pasal thra zali rei tha an hre hau lowa amai na nei don lo chuan tu man an nei arem ti lo bur mai ani chu mai len nem le kan lal fanu hi nei zeta kan lal pa kar kual nan mana he Thingsen khua hi ding chuak le ngai to lo tura mei wa pa chanti ran lo tum reng chu ni in zampui la an nei fel nu chuan sal choran tum vei rol nen lalpa min lo hre thiam la khang tong kam kan hriat nu meu kha chuan kan in sum lei thei ta bik lo ni ber mai tuna po hian kan khual wal te kha ngai thata ka thlir liam top chi chu an ni hau lowang le ti in an thil ton tlang pui chu soi zunga zabilan zampui lo humda nero an thup nal mai ni lovin a soi hian an soi ri ta lo hrim zo kani in nga na tlak hi chuan van di chiang tak em bung somli pakona kan zo le ta